Thlawhna thlawk chuak tur hi a chesual deuh hle hei hi Costa Rica rama chuan Santa Maria Airport a thil thleng ania DHL pilot te chuan Boeing 757 thlo chuak pui anan tum chu thil fel lo om ti hria in Thlawhna hydraulic system hi alo chiang lova Thlawhna hi ti din tum le mai lo chu pilot tan hian kong dang om lo runway a Thlawhna chak tak a tlan lai pilotina an brake thut ta kha chuan Thlawhna chu dikriza somriat vel setin ain pai ta runway pon thlenga in pai chuakin Thlawhna hi siam thatangai ti lo chu thi le liam soi tur anom lo hlau hetiang Thlawhna thlawk chuak chesual thel hlau tak he India rama po hian alo thleng to Ambala Air Base Indian Air Force training exercise an nei na he thil li thlengin pilot chuan Jaguar fighter jet chu thlo chuak pui atuma he Thlawhna hian aman tur fuel tank baka fuel tank dang pani le practice bomb thren khat apurbok Jaguar hi chak taka a thlo chuak nu loka savarwal thlok lai te nen anin su tamaya Thlawhna engine pani zinga pakhat chu chia in pilot tan emergency landing nei mai lo chu kong dang om talo fuel tank le practice bomb apai te chu pai chuakin apai na zone le chu apuak ta dur maya mishing chen na hmuna te po titla in thi le hliam anom lo hlau pilot hian Thlawhna a thil phur chu apai ta kha chuan Thlawhna hi azang ta boina omlovin engine pakhat chau mang hian him takin atum thei pha tuna video a kan mu me khi US Air Force atang lo chuak ania August ninga kumsang ni som pasari khan USS Green Bay chu Australia tuipuya hian omturati ni in helong atang hian V-22 Osprey chu thlo chuak tumin ain buat saya amaro chu thilkal chual omin Osprey chuan USS Green Bay chu aron sule video hi katzui ni in nunna chan mi pathum anoma anwa Osprey hi tuipuya tanga lak chuak le ni in siam that lak ani to lo Mumbai International Airport a po hian Thlawhna thlawk chuakin boina alo tok to kumsang ni somni pani October thla khan Singapore Airlines Boeing 747 airport atanga athlok chuak chi chu sawa chuan Thlawhna hi aron suwa uluk taka kan en chuan Thlawhna engine a hian sawa hi thlok lutin thilpuak te naw athleng zui ti kan hmu theang heti lai hian Boeing 747 hi engine pakhat chau thok chung po a thlok thei tura duan ani angin he Singapore Airlines po hi airport a tum talo chuan atum rampanin athlok suita tho ani Puerto Coreno Colombia po hian hetiang deuh tho hi alo thleng to Aero Sucre cargo Thlawhna chu thlok chuak turin an bot sai meka he Boeing 727 hian bungrua kg sing khat don phurin hei hi Thlawhna tan hian alo rit deuh hlek chuni in runway azo zo nu fekha po athlok chuak zo lova airport hungna fence chu su chia in abul ne mishing omte po asut thel thuak pilot hian Thlawhna hi thunun tumma se Thlawhna hian fence asut zong hian engine pakhat ba ka hydraulic system zong zong tele landing gear te ati chia minute ni aya reima atlan nuwa thing le building te su in ading thei chau Thlawhna chesual dan an chui chian nuwa an thil mu chua chu he airport hi Boeing 727 tan hian alo te lutuka pilot hian ti sual nei ve bok ma se an chesual na bulpui ber ero Aero Sucre company wang he ani fuel hello tur le sumtam tak an safe thei nan te in Thlawhna hi speed niam taka po thlok chuak thei turin an lo khoi dang lama heti lai hian flight manual hi an lo update box si lo net Thlawhna hian thlok chuak tura speed amamo ayatam not nga chakin pilot te hian an lo set boka Thlawhna hi alo rit ve tho bok net thlok chuak zo lovin a chesual zui ta ani Thlawhna thlok chuak chesual zui take off fail zinga chuan hei hi a hlo om ber pol ani ome US Air Force pilot pakhat chuan Grumman A6 intruder chu thlo chua puitumin ain bot saya
ลงอัตรงอัตหลอชัวปุยเฟลเชียเตียคอนโทรลส่วนโถนะจูอาสร้างจงอัตโฉปุยตูริน warning อเปตาจาร์จระอิมาเซลาอัตหลอโฉเทตักทัดสีลาวะจวนไปลดจูเอเจกตูระทุเปกอันนี้อาทิลพูร์ไปลดจูตุยปุยจวนไปยินอันนูลกะไปลดเละก็ไปลดเตปอจูอันนินกับชวกเฟเละตุยปุยเฮียนหิมตะกินอันตลาเฮติลาเฮียนโถนาจังอันนินกับชวกจงG-force in siam chuan spinal compression na sa tak atlena hemi omzia chu tuya tanga pilot lak chua ani nu hian in chikhatin atoi pha ti hriat chua ani chesual na man to expensive fail dang le chu British Air Force te hi an ni le kumsang hi somni pakhat khan HMS Queen Elizabeth chu Mediterranean Sea hian cholin pilot pakhat chuan longatang hian thlawhna hi thlo chhuah pui atuma a thlawhna khal hi dollar makta doi za som pangaman zeta to F-35 fighter jet ani pilot chuan thlawhna chu do san rampa hian tlan chho pui ma se thlawhna hi thlok ta lo chuan tui pui a hian atlata a pilot ero asa himnan in kap chuak man ma se dollar makta doi za som pangaman thlawhna hi chu siam that lak to lovin a chethung chesual na man to le dang chu kumsang ni som pakhat a thleng hi ania he Boeing 777 hi thlo chhuah tuma runway atlan lai mekin thunun thei lovin an pai ta chiam maya lir thei ang hian a drift ti na ani ber mai chu pilot chuan emergency brake mangin thlawhna ke pakhat chu puakin a kang zuya vani thlak takin thi le hliam anom lo thung thlawhna tan hi chuan sava hi a hnok ber ome kumsang hi som pakhat khan Southwest Airlines thlawhna pakhat chu a thlo chhuah zawngin sava nen in tokin thlawhna engine ah hian sava hi aluta thlawhna engine dinglam chu chhia in an tum le pha ringot June ni sari kumsang ni paruk khan Boeing 747 cargo plane chu thlo chhuah tumin ain buat saya Medin Colombia tanga Miami Florida pantur ni in hemini hian ruasura runway a an tlan lai chuan engine gas temperature warning light hi aron engti pilot te chuan muin an nu loka engine lama felhel ron omzui ngal pilot chuan thlo lui ahim lo ti hria in runway a an tlan lai chuan emergency brake chu a mangta heti lai hian thlawhna hi speed sak takatlan ani to wangin voile khata ding thei ani to lova phul muna chuan chesual chun zomin thlawhna hi siam thatlak to lovin achia achunga chuang ipanga te ro an him vek thung thlawhna hi tiding pangai le turin runway hian adai to lo ti pilot hian resa veka thlo chua puita se chuan reilo te a an chesual chun zom ngal don ti a hriat chen ema wangin emergency brake hi mangta zok ania he pilot hi arem hrele January ni som panga kumsang ni pakwa khan US Airway thlawhna pakhat chu New York LaGuardia Airport atangin a thlok chuaka thlawhna ah hian pilot mani baka flight attendant pathum le passenger za somnga an chuang he thlawhna hi Charlotte North Carolina pantur ani lain hemi rian bial pon lam hi a chua san thei tlat lo airport atanga an thlo chua nu loka boruak fit sang ni zariata sanga chuan thlawhna le Canadian geese roll thlok lai te chu anin nang chingta savarol te chuan thlawhna chu ron su chiamin passenger te chuan an tuk veratang chuan thlawhna engine kang lai te chu an mua engine pahnih a chiat ta ka chuan thlawhna chu leilam panin atla thlatanga la he thlawhna pilot Chesley Sally Salenberger chuan air traffic control chu radio manga be pop ngalin anni chuan New Jersey trum turin an lo hrila ma sela Sally chuan thlawhna hian a thleng zo don lo ti a hral boxi ti chuan Sally chuan Hudson tuipuya hian thlawhna hi trumpui tumin ngai to na mol mang tak anei ta maro chu maktak main thlawhna hi him takin tuipuya hian a trum te thlat air traffic control lam chuan thlawhna hi a ke chiat vek an rin lain thlawhna lama ton hriat nga tak Salia zara he tiang chiat na hi a thleng talo ani
ตุยาอันจุมนูล็อกเฮียนฉันชวกตุโปลเตจูเทงเพงหาลินโถนาจวงมีจ่าสมงาปังอาเตจูหิมตะกลักชัวอันนี้เฮ็ดโถนาจวงเตเฮที่อันอมจะสวยเหลาอินเลียมปักขัดมาอันอมเหลาบกเก็บเต้นสุลีเฮเอาไว้เซนไอมาฝางินไปลดเตจอยมอยน่าสร้างเบรลันอันนี้มูวีเตปนเสียมนี้อินเก็บเต้นสุลีเลมาเฮียนต้มแห่งเฮอาจังแห่ง